topa chuan nau ka pai ve ta e tiin Clary chuan ama nu le pa dik tak te chu va hrila an lo lumpui thiam hle a pasal Aiden a pawh chu va khawl ngalin thil tha deuh mai hrilh tur che ka nei ania lo hawvat vat ro aw tiin mai chhanah ngei chuan hrila du mahse a thil hmuh chuan a thawng ta hle a pasal le a nu baka Vivian le ama nu ngei te chuan naute mipa le ngal neivat an in rin thu soya an lo thu khawm lai chu ani tun hma thil tlengai to le tin Aiden a chuan chu nu chu a lo mut pui palavanga poya ti thu soin riunian tum kha ani a rui lutuk wang ani thu soi mahse rampo na char char do na heta lawin lan le to lawang tia ngaidam adil na sa tem awangin kumsom lai an lo in kop ve to na chu ngai poi mu in tun tum chau chu ka ngai damang che ti in a hma khan voi kha chu a lo ngai dam fel to ni mahse tuna a lo lang le ta thut mai si a pasal khan anu dam lo che ka pang khan a in soi sia dot a hril chiang hle bawk a pa boral ta khan an chhung ko thla kal zel tur fa pa nei turin a lo ngen chiam to boka min ti buai lawang naute hrin a duh wang chaw ani hi naute te chu kan fang chen keima ni in kan enkol do na lawm tiin Aiden a chuan a lo ngen ngal molmol enga nge khatiang hmeichhia fa pawh nei thei lo kha ngaidam te dil chiam ni IVF tak ngel pon om zia a nei lo kha kan chung ko sum eral tu ni kha nu heleni chuan a lo ti khum hmia le ngal anu la chuan hrithiam ro boi nang le in fa ihrin sak thei bok si lova in tan a tha zawkang ti in a lo fui zawk zama thinrim pui chu hnai lo hle Clary chuan engma soi zui du talova naw a pai ve thu pawh chu a soi lo Vivian la chuan a thinrim aniang a naw ka nei thei nan chuan thingthi po in kadil char char mayang in ti fel deuh chuan a lo ti vela chutia Vivian ni ringot an buai pui ta ka chuan kanu kapa ka lo hrila Aiden a hi then ka du ani ti in Clary chuan a hrila a tu lo irilu te chodam ve le mayang ti in a lo phal lo na samai anaw pai lai pawh chu ti tlak tir mai adu ta a doctor chuan kar le lama kan khoi don nia ti in a lo hril a pasal chuan lo hruaiin enge ti a zo po in anaw pai chung chang chu ala hril du chuang lo Vivian ni hian naw anei chep to a ina hruai haw ka du a irem ti em ilo buai pui theianga ti in a zota ka pasal min trom pui tu le a fa chu tha takin ken kol theiang mo mihring po in ni lo em mo ni le Clary chuan a lo ti mak ina engmai ti chuang lova pui a har viau em ni an pai na ti le chuan a chang du to lo anin ko ta chuan Vivian ni chu lo reng to a Aiden na min ngai to deuh sia alo cheng ve mai do na sin alo ti ngal rem ti lo ma se laklu alo ni fel diam to zok ti chu a hre thiam ngal veka inu le pa ti rem ti na thapa la lut kan ni hi nu heleni chuan alo ti ta chat mai ni e tuna tang chuan u naw ang che in mangai takin om dun zelang cheu ita na thatur vekani hi kan ngai to ani anu le pa te chuan an lo ti zom zata ka thei lawang Clarin ati ve le kan in ti boy ai chuan kom ve lo mayang Vivian ni chuan a lo ti zai ni e in ti boy ai chuan in chen zok mayang Clary chuan a lo ti ve thung naw ka nei ve le ka pe chewanga ke chu ka kalbo nga lang Vivian ni na ti chuan mol viau chu fanei thei lo ni kha I pasal hi I chen chuan tume nei du tuang che ti in anu chuan Clary chu lo hawa naw ka pai mai thei lo na chan hi tu wange Aiden a tuitla ka chan na lama vur tui khangin min phet na salutuka ka tak sai na twar pha ta ni hi ma se voi khat po ka dem ngai im ni tuna ke ma zuak min burbun le vek bok si engtin nge mi pathin lung hi heti taka ul samalo in thlak thei tak mai le indu dan dan khan om ro u ti in apumna ati ema wang chuan aduma anrum lampan chuan a chho ma se ngai sak tu po chuan nei chuang lo anrum la chu lo nok noi maya a pasal ta na a love letter zia te po chu alo in pot thler noi bok Vivian ni chuan lo zui chawin Aidenan ka du na peru ma ka oma phala helai hi ka thlang ta ni hi thil tang kai lo chu pai chuak vek turin
chia hlo te a hrilh bawk ani kha alo ti zot zot an nu pa in nei thlalak te pawh chu alo tlake chuai mai khang an in nei hun lai te kha nimin ang mai in ala hre chiang si a mahse tunah chuan a be sei phak lo thil thleng thut chuan chuang bang zawk ni na chu a rawn pe tel tlat tawh aiden an in then a duh bawk si lo engmah sawi lo chuan a en liam ta tawpa ultrasound result hi chu Vivian ni chuan lo hmu in a thuk ru tlata a in entir na lehkha hlui ani thu a sawi zai naw alo pai ve ring ani tia hriat phei chuan a thin a rim hle clear siam sak arsa soup kher te chu a ngin vela nu heleni la chuan Vivian ni chu a duat over bawk si a pasal tak ngel pawh chuan phone khawilo khan hna thawk ro raipur kan kol hi ti in a phone te chu alo chhuh sak thul a top nan ti in soup te chu siam sak atum ta a chuti lai in chhia hlo chuan Starling chhungkua ten an fanurai ei tur ata an ti ya thil tui hnai tak tak an ron thon thu chu alo soya raipur an nei chu Vivian ni chau ani awang chuan mi hausa em Starling chhungkua fanu ani chu nu heleni chuan a ring ta a ani la chuan an fanu ang chia an edupan en kolani thu soin dot alo soi zui ve ngal zat bawk nen an tlon le zwal chawka a chuan nu heleni chu vakalin grey chhungkua te chuan tupa kan nei tur lomna party kan ba sei dona mistress ang zokin local ve ang che Starling chhungkua kan som ve don boka Vivian ni wang chawin an local don ti in nu heleni chuan ava in soi thei khum vel nu zuli chuan cleary abyak po theilo awang chuan angai twa hle a an pai ro chuan in rin ni a anau pai lomna party an bo sei don kha an boy ve niang chu mole alo ti maya ma se an fapa che ka chuan grey chhungkua ina raipur alut lai chu drone atanga a hmu fu thu chu alo hrilh ta hlo mai aiden a chuan clearin a phone azong muchia chu lo hmule in enga nge raipur ngai saklova I phone ni lo khoi mai ti in alo haule ship Vivian ni la chuan mi pa text lai ka hmu alo la ti zui ka unau pa lom ka biak ati po in nangma edop tu te son fadang an nei love do soi su vala la Vivian ni hi hop tir ro aiden a chuan alo ti shoka Clary po chuan engma soi buaya tum to lo sup chu la in a pe a min hop tir ro Vivian in alo ti ro chuan atum bi kho lo thung chuta Vivian ni chu atlu der ta a kanau te hi min tha sak itu mem ni aiden min pui ro ti in a au zui ta chiam mai ani la chuan Clary chu lo nam thu chorin engtin nge hetia ngai ti thei sok gar te u da bo vat ro ti in Vivian ni chu lo bai pui ngal zung zunga in sui fian hun po nei lo chuan ruma chuan an kal khum zui nau ti tlak tir nan ni kha chia om ta a chuti huna chuan then ngal atum bawk ani nu juli te chuan nu heleni chu lo bia in an fanu chu that lo ten va zota ani chuan harsat na engma am nei lo thua lo changin Vivian ni chu emo an ti a lo la te renga raipur lut an hmu kha chu midang leng tur ve mai ani an ring ta ni party a tel ve tura an som na po chu kalsak nge chu an tumba ka million som ni lai chu longpui nan pe kan tumbok party an bo sei na chuan Clary chu thom hlo che chul ha in a vakal ve a enge omzia min ti sei tu mem ni aiden a chuan alo ti ngal ibial nu khan ka thom hnu te min pai sak veka hei bak thom hnu ka nei lo ati ta ka chuan kan tupa tur pai tu ni a adu dan dan in om thelom nang rai thelo khan lo soi cheve sik su nu heleni chuan alo ti vat ni e clear fai nei thelo kha Vivian ni hian ita nawa pai sak chianga ngai la him tak khan pom ve mai ro adu chuan alo ti ve le tunge ka rai thelo ti a tu wangin nge ka rai thelok lo aide na ka chan him wanga sin chu po ni se nang mi edo ve mai kha kan nei tir pha chia lom he sok ro ni lo sila chuan I phu lo shim kan duat te reng che nen ni e atira chuan in fel khop mai ma se nau ka pai thei tak lova kha chuan tong kam me nei le ngai thlak nom lo deuin min tong khum fak renga nau pai ngei tumin the top ka chwa lai po in fa pa chuan nula dang alo ngai mai thunga
Ngoi toro Claire fapani hi grey chung ko tan hian a pui mo hle nia chu wang chuan min rin om lo san ta mo min chen i du lo chan po kha in chung kwa in mual pho i lo wang mai mai ani kha anin hnial chho ta luai luai mai a tu ma chu Claire lama chang chuan om lova an hau ron luai luai thung Starling chung kwa te an lo kal don ti le eitur an lo thon ti chung chang te chuan soi chua ka Vivian ni chu alo in ti thei vel hle kata tur vek ani chu Claire na ti chuan izak lawi a nang edop mai mai kha khoilama an fa ma vani su an ti lai chuan kanu le pa te chuan nang ang fa an nei om hi ka hringai lo shim shim Vivian ni chuan alo ti vel ham ham nang ang fa nu nei po hi zana pa kan mulo ani hi anu le pa ten an lo ti ta ka chuan ania nu voin hian evan chung kwa te ni na kanin zom na zong zong hi ka chu chat nga le ai de na po hi ka thin ngal bokang Claire chuan alo ti ta mia mai ai de na chuan lo nya zet ma se Claire chuan a thil tum chu so sona tum to si lawa in thin na paper a chuan thin rim tak chuan a hming chu sign ve ta nge nge anu le pa te po chuan chung ko shem na ta ti in an vo ma sa shepa anin kar ti top chu an rem ti ve ta bokani ana tur lai chu en chupin tu ma chu in rol boi tum anom lova ama kha chuan mangai tak khan an en kol ve thini na in shia a an thu pua oi thin hle ma se tu na ero chuan an dang zo ta an vona saboka nau chu a chhiat pha ta nyang thisen alo chuak ta ngai ngai mai Starling chung kwa te po chu chulai hmuna chuan an ron thleng zui ve ngal boka Claire ero chu ni kho shelo chuan a om zui ngal nu Heleni chuan Starling chung kwa te chu thatakin alo dong songa khongi kan fanu chu a om reng renga tia an lo zo chuan hei heta hi din reng hi ti in Vivian ni chuan lo ko hmua he nu hi kan fanu ani lo shim shim tunge ni po kan shelo an lo ti tamai nu pa in fanu ka ni hi thil po min lo thon cheu kha Vivian in lo ti lai in an phena Claire lo le chung mai chu an va mu fu ta rang takin an boi som ngala tu ti nge nu juli chuan alo ti tuar mai kan fanu edupani kha buaina ron siama wangin kan vo she pani kha ti in an lo nui vel hwa hwa a pa ber chuan alo beng chor heti hian mo in lo en kol thina je kana ti po chuan buaina bak min thlen lo kan zil ve hlak ani kha an lo ti le ni e kan party alo kalin sa pui om taka aron jet man a hmu ni kha nu Heleni po chuan alo ti ni ve bok ma se mi te chuan Claire chu she si a Vivian ni an shele emel si lo chu makan lo ti le Claire lo har chuan nu pa u in lo thleng to mo ti in alo zo ta boite ina em I lo var thei om em ve moli ti in anu chuan alo tra khum lo chau nu pa in fanu lom ka ni Vivian ni chuan alo ti ve le thala kan hrengai lo che kan fanu po ini lo shim shim kan ti to chu mole an lo ti por hle ma se ani chau hi rai puar ani si a nu Heleni na lo ti vata he me chia rai thei lo ti ya in mu se te mem chin hi kan fanu kumsom ni pasari liam ta a kan ti bo kha ni hi nang ni hian mei chedang laka te song lo thakin kan fanu hi in lo tin na velamo an lo ti le tak sak saka chuan enge thilom zia ti in ai de na chuan a zota kanin she thin ka te ronga tani kha rai por om chun kani box sia thil sha swal pala om nyang Vivian ni chuan alo ti le zai to chuta doctor chuan lo kholin in nu hi ka bitlang thei si lawa voin kha anau pai tura a in sai ni tur kha ni to a alo thleng thei si lo ti in alo zot rai thei lo mo an ti chuan IVF mangin naw alo pai ve ring to ani ti chuan she chuak ta ai de na chu a in thiam lovin engwanga zia plet nge ani aron zot nga la Vivian ni hlir in ngai vena hril chika tum lain hun po min pelo ani kha tuna chuan nau ti tlak po kangai to lo ka chhiat chiang to ani Claire chuan alo ti chuak sha ma ato khelai hmuna hian ti tur kan nei to lo honal na lang u tia Claire shrai chwa an tum lai tak mai chuan kanu pui ani a khoya ma in shrai chuak thei lawang
Aiden chuan alo ti win chaka alo dang ve tatlat mai in chen na paper a pawh i hming i sign fel veka kan in chen tawh Clary chuan alo ti hmaka ama pui turin mi a rai chawp mai mai ani hi Sterling chhungkua te pawh an ni lo tawpang Vivian ten an tih lai chuan Aiden chuan alo nam vaka a thluthlawt mai an pahnih chuan damdawi in an hruai ngal Clary chuan a naupai chu alo chhiat tak taka idam that ve leh press conference kan kawanga an thil tih sual zawng zawng te hi kan puang chhuak vek anga an chak lo khawpang tiin a chhung te chuan a rilrun na lutuk tur chu an lo hnem sap sap a Vivian erawh chuan fapa nei zui ta hlovin an hlim hle a Aiden pawh chu a hlawm hle tuilum la tura ava kal lai chuan Clary te unaw lo in nar chhuak hi ava tawk a Vivian ni khan fapa a nei a tunah chuan fa kan nei tu e tiin hlim takin alo hrilh in fapa lawm ani kan fapa ni lovin alo tih khum hmaksi a hawi hai hle damdawi in pawh chu dam taka chhuahsanin Clary chuan a in dik tak chu a pan ve ta a room nuam taka chuan awmin a nu leh pa leh a u te hmangah in a thlazar hnuaiah chuan thlamuang takin a awm ve thei ta press conference ko vata an fanu ani tih mipui hriata puanzar chu an tum bawk naw a nei fel ta bawk a Vivian ni pawh chu a rai lai ang ngot kha chuan a nuam sa thei tu ho lo mai Aiden chuan a room pawh chu a thlak tir ngal deuh a han duh zui viau pawh chu a tum lem chuang si lo Clary medical report te chu Aiden chuan hmu chhuak zuiin a hmaa Vivian in a thu ruk tlat kha ani tih a hreta a chhuah chhal tuma a han let leh chuan alo inbual mek a a thian te nena an inbiak na Aiden a du zia leh Clary an tih duh dah dan vel zawng zawng hlim taka alo hrilh tawhna message te chu a han hmu zui bawk nen a thin a rim zual hle engmah hre lo anga a lan tlat awang chuan beng thlu tawpin message leh test report te chu a hmu a raipuar ani tih hre reng chung khan i lo ti duh dah vela dot ten i lo hek vel emaw tiin a rek zui tahmiah mai a a nu chuan lo nam sawn lo phei sela chuan a that thei hi a lang he nu hian dawt thlir a sawi ani a ti pawh in i fapa nu ani hi tu pawh chu lo ni se a nih tur ang chu ani vek tawh nuheli ni chuan alo ti tar ringawt ka hmangah iwang chi ani a sin tiin ngaidam te chu dil zui chiam mahse awmzia nei lo hle Vivian ni chuan thuruk ten awm tak mai lo la nei fowin a fapa chu Aiden a fa alo ni reng reng lo tunah chuan Clary pawh an company ah hnathawh tan a tum ve ta a manager angin a awm ngal Aiden a erawh in chhir leh lungleng reng reng chuan an inneih thlalak te chu enin alo awm khawh har hle a Vivian ni chu biak pawh a be phei lo company ah chuan Clary chuan a nihna chu a ziak hlat a an director u ti chuan a eng amah hma chuan alo lawm vak lo hmal ringawt bawk chutah Vivian ni kazen alo la ni zui ani chuan kan pa nupui hlui ani kha nei let leh tumin tran a la mek niin a lang a lo ti duh dah hle rawh tiin alo fui por bawk nen na chu a pi tam ta hle a contract sign pui tur te chuan a tir chhuak nge nge chutah ava hmu pa chu mi ler tak mai lo niin zuin puiah te chuan alo sawm lui thlata chutia Clary nena an in pawh buai lai vel chuan Vivian ni khan Aiden chu alo hruai lut a alo thin rim ngal hle hmeichhe le player lutuk tikhan i lo khosa ngal vel emaw alo ti khur khur mai project pakhat chung changa inbiak rimna nei kan tum mai ani tiin Clary chuan alo chhang thung chupa pawh chuan Grey Group president Aiden ani tih a hriat tak ah chuan engmah chu a sawi buai zui ta lo anin lama a haw leh turin Aiden chuan a sawm a Vivian ni lah chuan alo sawm pui vel mahse Clary chuan kan in then tawh a in ka nei ve reng tawh a lawm tiin a haw duh tawh der si lo director chuan sual a chhuah chhun zawm zel a mahse Clary pawh chuan alo hlau bik lo Vivian ni te lah chuan Sterling fanu ni lovin lemchang anga chuan an langai chhun zawm zel bawk a chulai hmun atanga hnawh chhuah tir ngei chu an tum bawk dawr pakhatah Clary in thawm hnaw a en lai te chu an va hmu a homewrecker tiin an tawng khum khang lang Aiden nen in then tawh si a khawia pawisa in nge khang thil man to lutuk te kha lei itum ve ngawt a
Pawisa nei lovang khoi keiman ka lo lei zawk a nge. Vivian ni chuan a lo ti le zot mai. Hei hi chu lei a lo tum tawh sa nia a dang kha in mai ro u. Dawr nghak tu in a ti chuan. Indoor VIP kan nih hi kan ban tir ngal deuh mai tur chian nia. Vivian ni chuan a lo ti zil si. Sterling chung ko dawr ani hi thu nei lo. Claire in a ti pawh chuan. Kakazin hi Sterling Company Director ani hi a lo ti le. Chuta Director chuan. Chu dawr manager chu khol ngalin a ko phei ta a. Chuti lai hin Claire chuan a u chu thil thlen dan message in a va hril ve thung. Manager chu lo thlengin kor chu director te hne na leitir zawk tur chuan dawr nghak tu chu a lo hril ve ngal boka. Hetiang hian mo customer te in lo dun son thina. Claire in a ti chuan. Helai hmun atang hian chuak ro. An ni hi kan customer hlun te an ni hi. Manager chuan a lo ti tamai. Ma se je katen lo thleng ta. O he pa hi lom Claire in a hire ka ti kha. Vivian ni chuan a lo ti vata. Director po chuan je ka chu ala hmu ngai lo wangin tunge ni po lo hrelo. Ma se dawr manager ro chuan a lo hre chiang hle thunga. Engma a soi zui ngam to lo. Je ka chuan Vivian ni te chu a hrai chuak tur chuan thu han pe a. Tunge ka ni sia em grey chung ko mo nu ka ni hi. Vivian ni chuan ala ti chang. Grey chung kwa le an sangoi zon pui zong te chu Sterling chung kwa tan melma an ni zel to ang ti in je ka chuan anor chhuat tir ta a. Manager po chu a hna atlin lo em awang chuan ngai dam dil chiam ma se an ban zui ta ni. Pon lama chuan aidena chuan va hmu fu hlawa. Dawr atangin Claire le a bial pa niang min hnawt chuak da ya ti in an va zual ko ngal. An ni chu lo lung oi lo hle. Grey Group chung chang a lo soi tel kher awang po chuan chu pa chu tunge ni hmu tum chuan dawr chung lam chu pan ta a. Ma se Claire zawk chu a lo chuak. Aidena chuan biak phet chu lo tum ma se a berei pe lo. Hakha tokin naute pala khan. Vivian ni chu lo khol chenin naute ka ngai i lo hruai lo chuan DNA test result nien aidena kha ka va hmu ni mai. I du thu sam ang kha chu thleng lo to pang ti in a lo vo sek boka. Vivian ni chuan ifa po ni lo a lo ti ve bok tak na in a hlau thong hle tia hriat. Anin bula chuan a lo la ngak zui. An naute chu a va pom chuaka. Chulai tak chu nu Heleni chuan a lo murutlat mai. Piwa khan a lo pom chok vela. An ti te chu a hre phavek bok nen. A thinarim ta hle a. Aidena hne na chuan soi a va tum lai takin. Secretary chuan Grey Group din hun atlak niam thut thu a run shil tamai. Sterling Group wang ani thu te an han hria ta ka chuan an mang ang ta hle a. Vivian ni te chung chang po chu aidena hne na chuan shilri lo mai chu tha ti in. Nu Heleni chuan ama a chin fel chu atum ta zoka. Black card a zon lai in naute la chu a lo trap ve sek bok si. Vivian ni chu a man hmu to hle. A hmu hnuwa chuan poisa chu lak chua veka. Chu in chu aru ka chua san dai mai chu atuma lo ni. A chan po Grey Group boina chuan ani po chu an ron chui thleng ngei do na a hriat wang ani ber. Nu Heleni chuan vo ina imi pa hmu kha ipial pa ni mo a lo ti po in. Tuna chuan engma zep ka tum boi pe to lo. A lo ti maka. Poisa nei lai ka chuan ifa pa kha ka hmangai chin ngei elom. Tuna chuan in tla chedo na ka hmangai to lo. A lo ti khum sak le ngal. Ani tak chu poisa kha chu ka chu let lawang che. Ma se naute ero Grey chung ko fa ni a. Heta hian nu chiang che. Nu Heleni na lo ti chuan. In chung ko fa mo. En la DNA test result ti in nu Heleni chua pe a. Alo en chuan nu Heleni chu adang hal sop mai. Kabial pahlui nen kan fa ni hi aidena fa ni reng lo. Baka dan ang puin kanin nei lo boka. Kadudu na kakal thei. Naute le puisa hi kalanga ka chuak nga lang. Ati chuan nu Heleni chu a thong lutuka a thidang zui ngal. Aidena chu a lo ho man bok nen. Do suyin. An company tlak chiat chan chu Sterling chung kwa te wang ani thu a shila wanga. Chutianga umzui ta ni thu chu a soi ta zaya. Nu Heleni chu a BP sangzwal thutin stroke in a lo tlu a lo ni a.
alo dam chuak le hlo mahse atong thei tatlat lo mai a hmel leh a kut hmang chuan Vivian ni chu angei zia chu tilang ve mahse an lo hre thiam dir mai si lo ai den a hnenah chuan company thila i buai si a keiman kanu hi chu kalau en kol mayang lo ngai twa chu Vivian ni chuan alo ti zai bok si ai den a pawh chu alaka chuan alawm hle a thataka en kol a tiam ve zui nge bawk ani thil thlen dan chu a sawi thei ta bawk si lo nen Vivian ni pawh chuan tlan bo tumna chu a thul le ta ria ai den a chu pui dan tur angai twa le ta zawk ani an lung ti oina change an nei ni in an in ngai ta a an hlim hle Sterling chhungkwa ten an fanu bo an hmu le lomna party le press conference a chuan somna an lo thon ta ka chuan thil pek thatak nen tun lung oi ngei chu tumin an in boss sei tan ta a Vivian ni chuan Clary ni na inin nei ni a jet pendant a pek che kha a hlut em kha khami kha pela an lom viawang ti in a thlem le ta heu mai anu le pa te pek a kol thatom chuna nya sin ti in ai den a chuan alo du vak lova heng zong hi ama wang veka thlenga ni hi itana thatur ba ngai twa to su alo ti tak zela chuan anin thlem thlule ta nge Clary chuan Vivian ni le abel pa te kara an chuang don lai chu mufu hlawin thla alak ruk saka nu heleni chu Vivian ni chuan damdoi chi khat anat na ti zwala zentir thei tu chu ai tura chuan polruk sakin barlui tuma alo hmu veka wang khan aka lo ang du biklat lo ma se ai den chu lo kalin ani chuan itana thatur damdoi ani hi ti in engma hmu ve ta lo chuan anu chu ama nge chuan alo bara Sterling chung ko press conference a chuan Vivian ni te chu an vakal ta nge ya Clarion hmu chuan makan ti hle a chunga chuan gar te chuan somna kartel lo chuan tu maluan phal lo thu soin Clary po chuan lo dang tlata Vivian ni chuan hei hi Sterling chung ko hlena kan pek tur ani hi ti in jet pendant chu lo phora katana poi mo em ka pe che ni kha midang pe ki lo tum da yamo Clary in a ti ta ka chuan in thiam lo le dewin ai den a chuan peklet mai chu atuma ma se Vivian ni chuan I peklet chuan engma pek tur kan nei to don me lovania alo ti le ta ka chuan a pile du talova guard chu je ka khan lo kholin Clary chuan lu tira engma soi boy pe to lo branch office president chu director u kha lo nia abula chuan hek zui le in invitation card chu an lo di le je ka ngei chu alo lan ta ka chuan branch office president po chuan engma chu a sui buai zui ngam talova Sterling Group nei tu te nu pa chu stage a chuan an ron chuak ta a alim an lo ni hau lo mai je ka po kha ko chuak ve in ani chuan an kal khom na chan ber Clary chu do san lama chuan a ko chuak zui ve le ta boka makti le hlau thong em chuan Vivian ni le ai den ate chuan an lo thlir thap dot an soi ni kha ti in Vivian ni chuan soi buai alo tum le tala ka jet pendant kha ai den a hne na ka pe ka ni a engtin nge nang kha ni lo nei ve ringot ti in Clary chuan alo zot let chan mai dan tur chu an shilo kal khom te chuan a ron yang ti in an lo soi ru sep sepa an za em awang chuan a ru ka chwa dei mai chuan tum ma se gar te chuan lo dang tlatin thla an lo lak sak chwaya dan ang thlapa an thil thi dik lo zonga chuan khin ngei an tum thu te an shil bok chu thil chu Clary adopt tu te nu pa khan TV changin an lo en ve ringa anin chhir hle mi hausa tak fanu an lo en kol char ani ti reng an shelo ma se kumsom ni le pasari chungot mai an lo en kol ha to na kha a thlona luan ral tir mai chu tum lovin loman engemaw tak chu be sein chulai hmuna chuan an vakal ve a director po khan Vivian ni chu bank shipin a huat thu soina kalsan kumsom ni pasari chunga ama en kol tu te nen chuan inzom na engma an nei to lo thu soya clearin thu a soi lai mek chuan an ni po chuan ron thleng phei ve ta a keini hi inu le pa mangai taka kumsom ni pasari chuang lo en kol tu che kan ni kha tuna din hmun tha I changa
min thlau thladai amo tiin an lo tra khum vela Clary chu rilru chetak ama enkol tu te po za puya mangai let velo anga chuan Vivian ni ten yen chuan an ron pu tamai Aiden a po chuan Clary chu adem hle a kalkhom ho makti po a hlo lo thei lo ma se Clary chuan an vuak ron ship lai le inzom na an nei to lo tian pom na video te chu alo play khum ve ta mia mai chumi te nu pa chu mirap thlak tak an lo ni zawk ti alan chian ta ka chuan kalkhom te po chuan an dem ron ta hle a thil thlen dan kim chang tak chu an hma chuan tarlanin a awm ta vek mai si engma soi tur reng nei lo chuan no chua an ni zui ta ni Ivan chungkwa te po chu an thopui te chuan an insom na chu an lo ti top ta sup sup maya tlak chiat lam an pan chan ta Gray chung ko stock price po chu atla hniam tel tel box si a Clary bula chuan vakalin Aiden a chuan ngai dam te chu avadil ta ringot nangma wangin kanu post rokin a oma naupang enkol tur ka nei box si a kan tlak chiat chuan engtin nge kanom ta kang tiin avein soi khongai thlak chiam keima awanga ni love kha hei hi tungei sha em tiin Vivian ni te thalak chu Clary chuan alo hua damdoi ina akal chuma a hmuani awangin ama nge yin thil dik lo a awmani chuan zong chuak ve mai tur chuan a hrilh bawk anu ruma camera thoruk chu Aiden a chuan awa hmu chuaka Vivian ni thil ti engkim mai chu alang chuak ta anu damdoi alo in tir lai mek chuan awa beng ta hripa insoi thiam tum engang ma se man chua ani to miaw awangin le ami pahmu po a fapai na pa alo ni ti te an hriat chua tak zel awang chuan Vivian ni po chuan ngai dam adil ta ringota aruka tlan chuakin abial pa kha awa hmu camera thuruk manga man chuan ni dan te chu a hrila ani chuan sumba ka lo du bi khau si lo poisa la chu pakhat ma alo hon si lova a leibat na pa hne na chuan ama chu pek mai aril ruk ta ni ani chuan ruah man na dang lo siam pui Kevin Clary chu kidnap mai ula a pasal hlui le tuna a chung te hne na hian poisa tam tak ama khulnan in nei mai do na lom ti in rem alo ruat pui ta sai mai midang ruain Clary chuan mantir tange ya amit tuam sakin Vivian ni chuan rem changa la in alo tlo vel vak vak Aiden a chu va kholin inupui hlui hi la du ni chuan million som nga lo keng ro police station lawang che ti in an va vauta a ma se Clary chuan Aiden a hmangai te chu keima ni lovin ama hi alom min lua lan wanga in then kan nia anupui hlui te chu enga tan ma min te top nang ama zo khi kidnap ta che u alo ti ve ta ze umai awo tang chuan Vivian ni ti a hre thei tlat chuta Vivian ni po chu an hreng zui ve le ta ngala Jake chu poisa tam tak kengin alo thleng wata Aiden a po chuan alo zui ve bawk an pahnih chuan an ko ve ve a Clary channan chuan a stock chan ve lai mai chu Aiden a chuan alo hral mia mai tur zawk nge in thlan dawn ti in million za hian Clary million som nga hian Vivian ni khoi zawk nge in du miswal boss chuan alo ti Jake chuan adang kawalak bilang ati po chuan alo rem ti to bik si lo apung nen a letin karul vekang che ti in Jake chuan Aiden a chu Clary zawk chan sham tur chuan a ngen chia ma Clary ka thlangi ati zo chia police ho an lo lut chuta Vivian ni chu thinrim thutin chemte chuan Clary chu via tuma Aiden a chuan alo dang man damdoi ina chuan an hruai ta a awm dan awang khan a in chhir hle ma se Clary chuan angai dam thei to don lo ti chu a hre chiang hle a a top nan ti in zanria kilpuya chuan a som a rozat ve te chu an in then na zang na dom nan chuan a pelui thlata ngai dam te po adin na sa hle a hma kum thuma tang khan thin cancer alo nei ringa tuna a hre chuak ve che a rei po dam to don lo ti a in hriat awangin chutiang chuan ngai dam dilin a sum po chu a peta lo ni rei lo te a chuan a boral zui ta boka Clary ro chu a hna thaw that awangin a vice president a chuan a kai sang zui ta maya Aiden a thlana chuan vakalin pangpar te avada saka
inu chu tha takin kalo enkawl zelang amai rawh chu hmuh ka duh lo thung a tunah chuan a tha ri e piangnun leh thei pawh ni ila nangkher hi chu tawn tawh loh hram che ka in be sei tiin a kal san ta ni hole ka ti zung kha tuntum drama chu lo ni leh ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo let leh vatang in vaiin mang tha mutui vek kule